mizo te hian infiam na chi sang sang enge mozat kan nei ve a chung zinga an ming ka hriat ang te karon tar langanga ati dan le akal mangero ka soidon lova engzat hinge in hriat in la hriat ngai mi lo te a omem ti te chu comment lama lo tlar ve thung ula anei dan hi hriat dan te po ain ang lo thei boka comment lama soi ho zui chia mayang o